Dovan kai bung som na ziak tu emlu sei palian heti mek lai hian kel khum lal te chuan upathang nu na te nen chongpui te chintur an soi meka upathang nu na la khabesep sual du hau lo mi ani a thu a thiam si a lal sai to na po anem zung to maya chongpui le rangkung ate chu a soi remani tamaya an thu khel lai mek an soi mol lai chuan zol sang kho chung zona meikhuna satak an mu thu chuan lal in a deng vele ta lal sai to na chuan che hei khokang pal nge mel marun niango kan phukhat trom puite an ni a an torna chu kan torna ani khul te u min sha thiam ula zol sang lam hi kan chian ma sakangai ta ni ber chu tuaka pasal thale tlangwal te in ring turin ti to ke po zol sang pana thul chuan ka kalange a han ti a mun hlui lam po chuan an hre thiam hle mai kel khum khotan zol sang khopoi mo zia an ria an bu ve ngata upathang nu na chuan trum khatna an hlotling viu to ti a ria alom viu to ani tlangwal pakhat chuan man mo takin pasal tha kap moya aron pan wanga zol sang tlangwal ani a huam chung chuan kan kholam hian engemotak an tok ni inalanga walu paro to kale tlangwal then khat an liam nga la ron man mo lutuk lo turin min cha ani aron tia pasal tha kap moya chuan chuti zat mei khu chuti palthil ani theilo ti a chiang le a aril ru aman mo ve ta hle mai atlen in lama pan lai chuan tlang au pa chuan aron nang ta a lalin mu thuai adu thu aron soita thilni dan tu re ngania pasal tha ka moya chuan lal in lama pan ta nga la lal chuan chanchin alo zo thuaya pasal tha ka moya po chuan a riat ang chu a soi ve a rin thu vek lanima se mekhu an mu chu anasa hle ani ti a soi tel rama lal sai to na chuan ole tuk chuan bar thui ula in hnunga kan ron zui don sewania eng ema thleng lo tura ngai la tin eng thil po thleng se in torna chu kan torna ania in melma te chu kan melma an ni melma te chet na ani chuan chung melma ho chu pial leina dai chung kan u manga kan tlom ngei turani hachang thil rap chuan a han tia pasal tha ka moya po a tho ta vuta a thlen in lama panta a an bo ruak hre thiam takin upathang nu na te po leng le vat tura in tiamin an trin vele ta a upathang nu na te po hian zol sang lam thil thleng hi hriat sian an chak hle na a mun hlui lama kir thuai an du boxi a reman ruat ngal zung mai ani pasal tha za hle po thing ngeng chuan chaw tak chuan a thu a afa te pani chu thinlung takin alama a thove hoka rang tak chuan tlangwal te chuan an ron boi som nga la a hliam an han en chu alo na hle mai dim tak chuan an han thu drem tira lang an siam zui ta nga la pasal tha za hle chau lo po hliam tur zon ho tur an nga hle ani an khuala chu mun thuma thena mun khat lai a kang le ngal sia zol sang khua zongin malak na turan wanga te lul em rin lo takarun an ni mai chu an hre thiam lo hle a run an ni chan la an la hre hek lo an tlangwal enge moza om lo hlana arun an ni hi ngai thiam haran ti e mani rang tak chuan kho chung lama hliam turte an in zon ho zunga nu naw zan rei lama tlan te po an lo kir le ta hlom boka nu then khat te chu an in alo om to lo awang chuan an trap chuak roi maya nau pang then khat la an hoi hai na samai a chan po an in din na thina eng ma lo om to lovin thingmut vungin alo muak boxi a rangku ngate in akang velo lawa chuti rualin pasal tha za hle apa darate in akang tel thung lalngura te chuan an khokang chu an han thlira
upa ho po an room chuak ve hoka maba kan wanga te lul em pasal tha za hle chu than sei te ina an zon luta ama lo midang enge moza chu an zon lut tel boka bol pu po abue hle mai sadot po chuan apui ve zung boka bol pu in dai thailo liam noi tur ram nim dam doila siam zo masaka piang an mangzel boxi zol sang khua chu arum hian arum aniber mai chuti rualin khopu man chan lo chu anwan nei tak zetani pasal tha ka moya nu pui chu in tinu chang takin andinga o chala ipa hanom lo chu awa poite lul em kan tlangwal tam tak nen an ramu mek si ani chu om se chuan heti em hi kan ni lo tur khur ngar chuan ati chuaka chul lovi hi nu chang tak mani se anuk no chuak ve thawani than sei poin afapa chu ngai ve hle a chuti rualin an kho chiat na lo thleng chuan adel na ve hle boka afapa lo kir to se ati hle a achin a hriat lo nala a rei to hle mai si in kang ta nei tu te chu a thei an trap ta emo ti mai tur hiani chuan in kang mei khu chuan an hlim ni te aliam pui ni berin an hria a an bu bal an lo thlen man te chu poyan ti thara an tan chuan chu ba ka hawan pui chim chu aom thei to kher lowang heti lai hian lalmuala chuan mel malam an man te chu an din tir thap maya lal le pasal tha te an lo thleng khom ta tlangwal then khat thin rim lutuk chung melma te piai chak lutuk te chu an khongai thak jok hia lani lal chuan melma tlangwal te chu amel renga a mela chuan thin rim na alang chiang hle a o chang fak chuan tu khuang nge ni a engwanga ka khuaron run ngot nge in ni in laka thil ti sual enge kan nei ati chuaka mel malam walte anjam che hle mai pasal tha thangkunga chuan lalpa tongdan kan zirtir don em ni thin rim tak chuan atia chuta meu chuan tlangwal pakhat chuan dulian tong pai tak chung chuan suak zapa wa khuwa lamzol kan ni e kan pasal tharam chuak te in tlangwal ten an lo ti buaya chumi thung rul tura local kan ni a hantia atong chu an hra thiam ve tho mai chu vele pasal tha khuang le na chuan mai chuan le kan ramwal chin an ron dai masa khani heti zong an ron chengam chu wamak ngai vele atia pasal tha khuang le na hian ama an ram chuan a chan chin hi lal hne na alo soi to nge khani lal ngura chuan pasal tha te u in riat tura poimo kha zot ula in du tok channa in mu huna in ti don nia tu na zong khomi pui mang ang lutuk te hi kan hne manga ye ti in upa ho chu amel kuala chu vele pasal tha te le tlangwal te chuan mel malam an man te chu lal in char lama an kai pheita a lal chuan khomi pui te chu lal muala a ko khom ta hloma lungai le mang ang tak chuan mi pui te po an ding farmaya nau pang then khat te phei chu an mang neu nu maya lal chuan mi pui te chu an ena heti hian thu a soita a kuale tuidu tak te u kan chunga thil ron thleng zet chuan min barakhai chiang hle a kan tur tlang ani kan chunga hetiang aron ti tu te hi kan la thung rul molang tu na tang chuan zol sang mi pa chem hum thei to phot chuan ma bak len tur kan nei ti kan hriang tin in bule bal ka nga wangin tu ma lungai suang cheu zol sang lal hian bua bar chung chuan in trambi khak lowang in le lo din that ngai kan nei fura arang lamin in din that kan tum do na ni kuanun kan chunga za ngai anga khua kan la neya ram kan neya tu ma lungai om lo tur malam pan tur kan ni e zol sang khua le tui kan ni a kan do te kan ne anga kan mel ma te an la tlo mang atia aril runat zia chu soi maya fi chi anilo
a fan ril ngai mai ani an tlangwal tha tak tak omlo hlan ber khera run to zong na an ti e mani liam nei te an ron zon bel zela silai fungan kol tlema chu apoi ta ber kha ani pasal tha te an han in ron kuala lamzol khuwa chu a hrana nuai turin thu an da ta zoka mel malam tlangwal te an du ang thu an zo nu chuan tlangwal ho chuan daya an hruai ta a an mabak chu thil than omlo takani nge yang le zol sang wal tela thin rim na khat phubalak cha ka tui hal an ri sia pasal tha tele upa te laltuala an thu hloma upa te thuang chuan nula then khat chuan e an rela cho chum tur nei ve talote an kep fur hloma naupang ril tram deuh to in kang bang thira kang mangneu nuau te chu an khongai thlak viau to ani upa man thanga chuan kan tlangwal te ron ho se phuba chu kan lamolang tuna zong khotana nun hlan ta te hi han thlaliam photila in thar sak ngai la kan that ne ma July anilo lawa aziome aron ti chuata ka chuan lalngura po aron hara hoka athu soite khan khotana nun hlan ta te alo lam ri hau lo ti te a hre suak thara lungai na le thin rim na in min tlak buak chuan mai te hi kan nei rem rum mai thina lalngura po hi dem ngot thei po ni bik lo ani upa vunga chuan tuna chuan malam pan chan tur kan wanga ta em kut pui po son hial ania kadu ni kan pasal tharam mu te lo ho se lalpa ro thar nei vati tu mangu ke kalai na dam thei mai donin ka hello aron ti chuak vele a an bo ruak hian a keng tel ri e mani ni in suka chan ti chuan walupa ro to ka te tlangwal then khat nen kho chung an ron thleng ta a thenin an lo tra khuma a thenin an lo an khum ti ti boka walupa ro to kana ti ber chu khum bongin raldovinin kala mani khuwa him silo alo ti kher chu ani khum bongi wanga tun thlenga hedin huna omta hi ani sia lalle upa te bulan han thlenga walupa ro to ka chuan hre omati hle mai upa vunga chuan lo thlir rengin e khai to ka lo ho to in thlahun na tur om hau lo malam hun tun kan hre hleinem heta hian han thu ula in thangna chin han soi ma sa te u hey suak zapawa lam zol lal tlangwal te an ron lian ve thu tani hi in ha viawin karing na chol hal non na tur chu kan la nei nual kha tun trum zong kan din munin azir ta silo in sha thiam mai aniang chu alo ti sok soka chu vele lal chuan ngoi te u in chung la mai lu teng u hey kan rammu te hi hazu tak ngiel po kan dom pui lo zongin amal som nang mole khoi nge kan damanga mabak kan langa a kan che chuak je lang chu mole ti in a dinga apuan vena soi tha lalin chung lam a hoita upa ho po chuan an vai bel te khong in an dinga lal chu an zuita a walupa ro to kale anaw te chuan chu tiang din huna an khuwa ading tamai chu thlir harsa antia in thiam lo na chuan an khatta lalin chunga chuan bel an han hung na trumdang angani lo walupa ro to ka chuan a ming lekina tema lalngura chuan ro tok in wathang na lam chin han soi to pasal tha ka moya te kan wam lo vele man mo hau lo khan han soi te ule thulom om lam nge thulung chiat thlak lam bokin min bo don eng thu po dong song thei turin kanin pe viave atia chuta chuan walupa ro to kan an thang rei chan le an chin te a han soi ta pasal tha ka moya te po an ron thlen har arin lo thu a soi boka sangku nga chan chin a han soi kai chi chu lalle upa ho po an thungil ngal zat mai le upa vunga chuan walupa thu sei chu lo pot chatin eng tinani kan phei thai mel tha fa pa chu lalthi sen kai mo lo ni a
mun hlui lal ruma fapa mo lo ni reng ti in valu pa ro to ka chu amel tarenga chu ti lai kher chuan an kho chiat to po an hil hial theiani valu pa ro to ka chuan ni e lal ruma fapa nge yani an pasal tha chunga anti ka ti puya asoi mang chuan hetiang deuh hi ani bok mualan om lain lal putar lal lai ani arongin lal ruma hi thunun atum hle upakola fanu chen puinen lal ruma chu anin mel du hle ma se lal putar hian rem ruatin upakola te chung chu an khuang cher bota ani ome than sei hi chen pui ani nge ye ma se apasal nia kan ngai boral ta man kumarol rala ron chete an nu kan chui chiam te kha ka chui kira thilom zia ka he chota in ka ria mun hluilal hian nu pui nei in fa te nei to ma se ranga hi hlam chia atum hau lo ni inalang uparon kalte thu che da na tang khan mun hluilal hian tlang ran thutir atuman ringani chuti rualin ranga te unau hi an ron kirle phot karing ti in arin dan chuan athua han bila lalin chung po are thap mai lalngura chuan thil thlen dan chu kan lo var hello reive alo in mung choreng to zo kanimo in han soita ka chuan than sei hi apasal nia kan riat kha alo ni hau lo ti na la zuk nia hun liam nu kan chui zut mai la nia ayeng po ni se lalfapa kan lo kol reng chu ati zia mange ma se ro to i soi mang khan chong pui tenen mun hlui lama an omri ani chuan kan khochin an la ron riat ve vat don chu helam ron kai masale lo chuan changdang min kan san lo topang a han ti chuaka chu upa ho ngai dan ve tho ani zol sang khuwa chu an buai mam hle lal thuang chuan in kang ta te chu arem danin kang velo te hna an sema in kang velo te chuan an rel ke ri dona mikhul ang mai chuan anin thleng tari ani deuh ber mai tlangwal ho pon khuwa athim ma hret chuan an thian te ruang chu an phum felta mel malam ruang ero tlak lam khama an pailiam ta thunga khuwa athim fel chuan an chol ve thei ta chawani zolbu ko kang velo chu an lom le an tan zong zolbu poimo zia chu thu in a soifia thei kher lovang an chaw hlom hle chaw le ha soi thei ero an ni lo thung rammu chua karon ho te po khan an pui ngal zel kha ani chuti rual chuan khuwa a han thim chu nu then khat nuk no deuh te chuan mit tui an han chua le ral kutanun na chan ta te po an chung te chuan tra tok an om boka aru tak chuan zol sang khuwa hi anuam mol lo ani a chaw a thlo kong zo mun hlui kholam pan tu upathang nu na te po man mo takin an kala thut muan ar khuan huna chuan khuan thleng vele ta lalin an kai lai takhian sang ku nga te chu an lo om lova ma se an thu hon an riat chuan a ko horang hle ang le tlangwal tan zong zolbu kaya leng irun sang kai hun ani to re ngani te ko nga pui hian le na tur hi a hre thei phian mai sia sang ku nga tan la han zui lo chi ani si lo hemizan hian thuam thangi te ina an lenga te ko nga chuan nizan kan khul te kha an tumram thleng to takang mo mau puak lal fapa kha angai nat om hle mai kati atia midang po chuan an soi zui naka chuti lai chuan tlang au pa ron tlan lutin rang ku nga chu a han mela lal fapa lalina an mamo cheni to loi chung chuan a ron ti chuaka te ko nga te ho chu an in mel kual rang hle mai ranga chuan ole kan ron kale ti pa chuan a tho nala u nau te ho po chuan an zui thuaya tlangwal dang leng ve te ero chu hoi hom chuadu ma se an ngam chi lo thung thuami chuan eng ti ziang e ni thil poimo thleng om ta em ni aron ti zui ngala tlangau pa chuan lal thu ka keng mai chawani ti ina changa
lalin laman pan tlang ta upathang nu na chuan kel khum khua a an kal dan le lal sai to na an biak dan chu alo la soi zela lal ruma po a hlim ve hle mai ma se zol sang khua akang nia an hriat na chuan a oma tinuam thei meu lovani sangku ngate lal in an ron thlenga an ron thut chuan lal ruma chuan sanga hei kan upa kel khum kal te hian zol sang lam chin an rin hriat deuh ni ome ti in upathang nu na chu a han mela te konga te chuan upathang nu na chu an mel zui ngal zat mai chuta muang changin tukin tuk thuan la pe ma si khan zol sang kho chung zona me khu na satak an huwa zol sang wal kel khuma om te khan an sian nga la khuwa kang ni nge nan sia valu pa to ka an ti le tlang wal enge moza in kholaman pan ta nga la tuk chuan bar kham khan kel khum lal le upa te po an liam ve ta ni chiang takin kan hreman bik lova ke ni po chau a thlo kong ron zo in kan ron tlan thleng ngal ani e atita a tuk chuan bar khama aril runuam lo lutuk kha ranga chuan a hre chuak nga la thil thlenga om nge ti chuan hreta ranga tong chu ma chuan lal ru ma chuan than lian ate chungku ngate zuklam ma sa ula ranga zan la la in tlan ngal du poin in thu ani e ama ero chu mun hluilal fapa ini angin tlangwal ho in an zui to thungang che khuwa alo ka nga mel makut an lo tuar ani poin chin ron soi tur an omanga ya zol sang lal hne na chuan mun hluilal ai o in thu i soin thu i nei thungang chongpui cho khan chum sak to kha sare po kan nga kha ati fe ta a ranga te khila hai hle a chuti rualin kholam ngai tu na ana hle mai si apa thu chu han nial mi ani si lo angoi taria chongpui po chuan hreo malo ti ve hle mai te kong le sang lian a chuan an silai an endik nga la mei cher tur an mel vut ngal mai renga than lian ate ho an ron thlen chuan thilom zia chu lal chuan alo hrila rang tak chuan in siam turin an in laman pan nga la ranga pona chuak chu chongpui chuan azui ngal thuaya thingkhon bula chuan an ding du na ranga chuan a o a han thiana chongpui malam hun tur soi the ni lova kan kholama kanu a oma ngai tu ana to hle a kan chung chang po hi alafel thuai tu ra nga ila kapa in ipate ate kholama ada le che po in rem thazok min ruat sange in karinga ka be sei hle bokani tuna zong mabak kan langa a kan tana thazok tur khuanu po hian min duan sak karinge atita a chongpui kutchu sangku nga chuan a humlum wanga chongpui ron hoi chuak chuan khoya po omla be sei na ne na thlir reng tu i nei ti hi ngil lo la heti hi kan ni to a kan chan chin point tlang tin a deng to che kang min ron lam hun kalo thlir renga chuti rual chuan kanu din hun tur min chut pui ve bok ka nga ya ni ke ma chau in ngai tu thei kani to bik lova kanu po kum upalama kapa asuna ni a khovel thlir po adang lam to do na tuna phei chuan min ngai tu ve hle tong nakin thlenga kan ta na thatur min ngai tu pui ka ngai ve bokani ka thin lung kap tu le ka mangai ni a itel lo chuan kanun khuwa har hle nge yang ti I hredon nia mangai na nen kalo thlir reng thinang che ti in a mangai ranga o ma chuan a beita a ni e lalthi sen kai te pani hian nu an la nei ve a ngai sak ngai ve an ni thilakal sual pala nu te ngai sak wanga an kar a khidon ani chuan khithei ve ani chuti rualin mangai na har san na lung bang hi sutke thailo khopa chang le lian a om ngai lova mangai na nging mi lova in phat san ton mi lova su ram rama in cheltlat tu te chunga chuan khuanu hian rem thazok arua man sak thina parfung choi mangai na kum tluang dai a pe thina ni
hun rei tak nei heklo ngai chung le in thlahel tak chung chuan an in thla ta a soitur nga dun hle ma se muam trunin an dang dun der ria mangai na awangin an in tong le angem ti chu chan na riat lo zona ani mangai na hian ramri kham chin anei ngai lova din mun le ni na a thlir heklo sakmel ton lo chung a rei po le apot tu anating mai thin ani sia chongpui chu in chung lama aluta a aril ru ero a mangai tak sakianga aom dai thung mangai na hi zong trongka han soi fi mai thei hi ani lo than lian ate chung kwa tele tlangwal enge moza an ron thleng ta an ipte pui po apuarnal maya lal ru ma chuan ole tuna chuan zol sang lampo ani tur ang ani to nge yanga man mole lutuk chuan kal lo ula ka soitak ang khan ranga chin ron soi turin tlangwal ron tir thuaila lalfa pache tin puitling takin che ang che than lian lalfa pakut ke atang ula asoya moilo trong chu ngai aom karinga chuwanga telve ladu kani laltan rin om takin ke pe nang che kalto kuanun veng him churo se atia lalina tang chuan an chuak ta a ranga te chu chongpui chuan cho afun saka lalnu chuan sare po tulunga lai a tir nge nge a chongpui chuan ranga telan thai chung chu athira an liam nu chuan soifia thiam thailo hian a ruak huaya athin lung chu mi rang chuan aliam pui ta si zol tling von nat mai po a hlau om hial nge nge ang le ranga teliam nu chuan lal ru ma chuan chongpui chu kovin ti hian ati chuak ta chongpui kan bo ruak chu i hre chiang hle a inu ingai tu hle in karinga hetiang kan ni ta ka chuan kel khum lama ile ri duem ka fapa alokir huna palai thoni na anron kalanga in rem ngai tura kangaya reita kan in karing lo nu le pa din huna tang chuan tuna po hian an ngai tu hle to chen karinga ama ero chu i thutluk na ka nga ka i thutluk na angin kan om don nia tin hei hi reng la thutluk na hi man mo taka siam tur ani ngai lo ania ati chuak ta a chongpui po athohok mai lal chu han mela kapa ranga khan heti ei soi hi aring lok sa renga ni e kha chen min ru bawa heti hian fakuang kwa min kuang kwa hi kaloma adika dik chuan kanu kangai tu to hle ani i phala remiti chuan kanu kianga om chu kadure kum upat nuwa kapa asuna nia anun khuwa har ngotin karing tun nu zela po ka kianga lo chuan reya dam hian karing silo mangai takamin kuang kwa tu ania malam huna ke kapen pui achom do langai do nani ti in kim lo tak chuan aril ru chu asoi chuka mun hluilal po angoi tawang wang mai famowata na it em ril ru han put dan chu puitlinga ti hle a lalnu po abang bik lo lalngu ra chuan chongpui ilanau pan ngai tu chuan iril ru puitling mang take lungai hau lo la naktu ka kel khum khua ile don nia inu chu ikalna imona poi chom zel don nia nangma mangai tu tak chuan apom thei emang khuanu hian mangai na chunga hian zanga ya remfel tak ruatin achang phei chuan arem ruat sa ti danglam turin rem thazok aruat thine antia aningei takang kan palai te an ron lang har hau lovang lal sai to na hne na hei upathang nu na te an kal towa ranga te lo kir le phot sela nang poin an ne min inu lo soi puila kan ron lam har lovang cheu ati chuka lal ru ma thu chu adam thlap na a katiang ati chu atinge yang ti hi achiang e mani ma se chu zana chuan chongpui chu tui takin zan mu aching theingu tangemo leng hon ar khuan hun vela chuan kel khum lal le upa te pasal tha ka moya te chuan zol sang dai an thleng ta nileng main chol man lovin an kal kha ania
lal sai to na po ala pen thei hle ani upa pathum min an zui boka tlangwal te la mong zang tak tak hli rin an zui nen lal sai to na hian in rin lo nan tlangwal te hi bu aphur tir nual kha ani achan po zol sang khua hi alo kang vekani zongin bu bar tur an tla cham don ti a hria ani pasal tha ka moya chuan an chin hril tur tlangwal atir to awangin lalngur ate chuan an lo ngak rana ral veng ten pasal tha ka moya mel an han mu chuan an thodeu huai thei hiala ko chung lampan chuan nget zetin an pen chho ta zela lal sum huna zum zung zo ding mek tlang au pa chuan lal in lam ron pan me cher chu mu in atlan lu thuaya kel khum lal le pasal tha ka moya te an ni arin thu chu asoi chuak ta tlangau palu nu rei vak lova chuan lal in tuala chuan thomar nom ta kel khum lal chu a han hei hadap dapa chu vele lal ngura te chu rondak thuain hadam teu khai hei chen chen in ron kalta chu in vaza om te lul em in chung lama ron lu thuai teu a han tia lal sai to na chuan kan hadam via ve kan tlangwal te hian min nuk chaw man lo chu ani kanin ton dan chu avalom om chi alo vele ati chuak ta ral ven bu kami te khan zol sang kho chan chin hi kel khumlal te hi an lo hril ve vet to ani zol sang lal in chunga chuan an lut tlang ta lal te pani an han om dun chu an za om dun hle mai kel khumlal chuan in tlangwal ten thingam lupu in min puya chuti lain kan sir lam lal kan lo ngai tha dewani mo tho chua in ti hun huna kan chu kang in torna hi kan torna ani in hlimna hi kan hlimna ani suak zapa wa thil ti dan mai mai chu a khuwa kan chimi ngatang ati dur maya khokhat op tu lalani a thu po alien nga mayani lalngura chuan kel khum lal meu ron suak tur chuan kan lo be sei hau lo chea in mel mu po ha dame ani asin kan be sei hau lo thilani wasan lak zo nu ani berang chu lam zol tlangwal te kan ram wala an ron tlalu ta kan pasal tha khuanga ten an lo le tira sumi in chho chu ani ber ome an ron len ngam hi kan lo ring lova ma se kan tlangwal te om lo hlan le silai fung kan kol tlem lai tak an ron nang ta ani eng tiar le tur nge ti po kan la rel thei lo ani hi khota na nun na hlan ta te kan in phum zo chawa mit tui po ala hul man meu lo zong ani ati chuak ta lal sai to na chuan kan sir vela du lian tong mang velo ho hi thli thlai ngun an ngai viu ania an ron lian ngam chu an lain sir hle nge yang ti pa chuan a vai bel a han for bri hroya chu vele upa vunga chuan kel khum lamin min ron uapa thlangam huaye jing fi ma tak saha damin ralbo dan chu kan rel zok donem ni thu fing ti soi ni lovin afu zo ka ngem ti thu hla ni ti in fing takin a thu chu a han chil khapa lalle upa te po chuan reman lo ti hle ani jing fi maral bo dan tu rel tur chuan thu an da ta pasal tha ka moya han hoi vel chu alai ana hle mai zol sang khoro pui tak mun thuma thena mun khat chu me wa pa achang ta si chu mai ani lo tlangwal tam takan chana malam hun ko zia angai tua pasal tha za hleya liam pui atuar ti ria in than sei te in lam chu apan ta thuaya bol pu buai zia chu amuwa liam tuar tam zia po amu mai lo than sei hian valu pa ro to ka hne na tangin afa pachin tlema zong alo hretoa a hriat tir chuan atlu lo chau kha ani bok mol khuain mun hlui lam an bo ti thu alo hremi alo kha ani pasal tha ka moya run lut chu amuna liam tur te buai puin alo buai ve hle mai si alo la be man bik lo ani pasal tha ka moya chuan a thian za hleya chu chik zet hian an ena pasal tha zam hau sung che ifa te po an ron thang me nge yang
atia pasal tha za le po akutaron cheta ala room chin mi lo kha ni rei taka om thailo anu pui fanau te jong tur chuan apen chuak vele ta tuna chuan pasal tha ka moya me po chuan in tia soitur anei to bik lovani zan reila ni lo ma se mun tin deuh thawa chuan trana chuan thla azara lungai na chum dum chuan zol sang atuam mup mupani bermai leilunga ron langta ti chuan te konga chuan ma ron hruaya chaule ha mel an pulo mun hluilama tanga ron tlan ngat te chu raldo mi an ni ti hi a hriat hle a mengsen ram chung chuan zol sang ralven buk an ron thleng ve ta ralveng tlangwal ho chuan an khomi te an ni ti an hrengal na a mel hriat lo tlangwal tam tak an hmu chu makan ti hle a pasal tha ti hriat tak tak lanau pang deuh po an hmunuala a thlir chuan an thlir vunga ralven buk atang chuan dang lova chuan kha te kong hoilam pasal tha le tlangwal te nge an ni in varon thanem ta ve ti in a zot ta chota te kong chuan mun hluilal fa panung zui tu te mun hlui wal te an ni hi atia tlan ti ti chuan kholaman pan nga la an thlir zui vong mai ani te kong ate an man mo hle mai apa angai tu na rei to boka an mu tre to nge yang ma se han hungat se engril ru tak puang mo ma hruai tu te konga ading data huwa chuan lut ta che hei sanga kan khuwa chu vamak ngai ta vele atia a room ngata sanga le sang le na po an han hoi kuala an ril ru an nge mai atai do lam chu mai vap mai ani ta si te konga chuan kapa hi khoya omang mo a han ti chuaka tu mala chuan chan nan hremai hau si lo an han pen zela mi panau pang then khat chuan an ron mu thuaya te konga chuan engemo alo zota an ni po chuan an chang ve thuaya an bu ngat mai rangku nga chuan ti te u kanin lami pan photang u a han tia ma hruai ta thunga chuti lai chuan than lian a chuan lalfapa lalin lam kan lo han lu tange thilkal phung tur ni in ka hria atita rangku nga po abuta ngata than lian a chuan tlangwal pasari hruain lal in lama panta rangku nga te ho chu an pen zela khomi pui te chuan an lo thlir uluk hle mai a chan sin an lo hrevenual to boxi than sei po chuan pon lam thom chu a hreve tange ya rang tak chuan sum mun lama atlan chuaka afapa angai em le tlangwal thanem tak loading chu amuta oi sanga ilo hota ni mo kan lo mu dan se wadang ta em ati chuaka afapa telam chu apanta te kong chuan kanu khonge kapa hi omni a hantia tan sei chuan in chung lam chu a han mel ringota chu vele an ni ho chu in chung lama an luta rangku ngate in chunga chuan liam tuar an lo mudul maya chung zinga chuan pasal tha za hleya po atel ve ani ranga te unau chuan an pa chuan pan vata ani po churon meng chuak ve ta afa te chu melin aron nuiluya tham triak chuan in lo thleng ta ni mo ne na in wachang ye ani mo ka chuang hle mai chau har sati tak chuan aron ti chuaka chu vele bol pu chuan tong ri lo turin alo khap thuaya ranga chu reya thu theilo rang tak chuan a chuak ta sum muna chun ku nga te thun na bula chuan a thu ve nga la a thodeu hok mai lalin lama chuan kel khum lam le zol sang lam chuan an mabak tur an lo rel tran don me ka pon lama tanga loilu rondil an om chu makan ti ang reng hle lalnu chuan lo chhom thuain lu turin a han tia chu vele mun hluilam lalfa panung zui tu te chu an lu ta than lian a chuan khoni lalte a mu chuan thilom zia a hrethiam hal thuaya lalte mel pa chuan mun hlui lalfa pa ni ta nung zui tu te kan ni lalfa pa hian in lama tlom hasa lal ne na thuron thlen turin kan ron pen hasa ani
mun hluilal hian in chan china riat vele min ron tlantir ngalani in rorel te pom turin le in ral beina puitur chewin kan ron chuak ani e ati chuak ta a lalpani po anin mel deuh zoka lalngura chuan thlain timuange lalfapa chuan kan rorel min ron zom se hei kan tran don chawani zan lama romum kan la nei man lo ani ati chuaka chu vele than lian a chuan ole lalpa lalfapa chu kan lam tirange atia abula tlangwal chu amel zawa ani churang takina chuak ngala chuti lai chuan an ron thang dan chan chin chu an lo zot velu ama than lian a chuan felfai tak chuan a chang ve zela ranga chu a hoi kuala an khoma ba ko zia chu angai tua mun hlui tlangwal man mo takaron tlan chu alo thira chuti lai chuan anu po chu abula aron tinga tlangwal chu abula ron thlen chuan ranga han mel pa chuan lalfapa lalten rorel na telve turin an du chea karon lam cheni atia ranga chuan om thiam harala tifan mai abu ngata chunku nga chu amel zawa chuta chunku nga chuan o a han thiana tlangwal ho chuan ding ta thapa ma ruaya ranga chuan anu mel zokin kanu katel ve ngai tlat rie atia anu chu hlim mel hle thung mai abu ve ngata lal in lam chuan panta a lal in an han thlenga tun ma zonga tlangwal pa ngai ni thin tuna hetia lalfapa ani ta chu ranga tan chuan a har sari hle ani lal ina han lut te chu soi thiam chi lo hian ama chuan reomati hle a lalpo chuan e khai mun hlui lalfapa chuan kan rorel min ron ho se kan ti ani hei kan tran thei chuan i mai e o zang khai tak chuan a han ti a ranga chunga chuan an mi ta fu hle ani upa hola chuan lam ngai lo ang hrim chuan an lo thira ranga la chuan reomati hle a chunku ngale than liana inkara chuan a thua than liana chuan an tlangwal te chu pon lama lo om tur chuan atir chuak ta a lalngura chuan hei kan hriat angin lam zol lamin kan tlangwal te ram mu a an thang hlanin min ron run thutani a tlangwal enge moza le in tam tak kan chana eng tia han thung rul nge thang ti le kan khotan eng tia mala nge thang ti kan soi ho don ani tu ma in sum lovin ngai dan soi tlangila kan thu on lam lam bo zui ngal angai dona chu wangin ngai dan kan nei te i soi ho ang umiang atita a lal sai to na chuan lalpa ke tun lai thisena tui hal wang ni lovin thir chu alin lai den a tha kati wang zokin lam zol lam hi nor ngal mai ni se kati hei mun hlui lamin min han bel don le ngala kholama palavalai deu tele tlangwal mun ngak ten chak lo la in chan ta te tan ma lo la boxe a tha ka vati em atita a chu vele upa vunga chuan ke po kel khumlal ngai dan chu ka tome lam zol khu hi nor ngal ni se thate te a kan om lai min ron run vei ngota an ngam lo chala chilan hnoma an huang lo wan dai ti hi sete se kalai na hi adam thei me lo ani e an lalpo ron kai thleng hil se ania ka du ni dulian tong mang velo te nor mai tur kan ni lo ti hi semol te se thinrim tak chuan ron ti chuak ta a upadang te po lungchian na le thinrim na in atlak buak lai ani nen an thu rum kher mai lalngur chuan mun hluilam kha phokhat min trom tura ron pen in ni a in ngai dan han soi ve ula ti pa chuan avai bel chu a fop ko ka tlangau pa chuan lalzu thlum chu a hung chuak me boka rangku nga chuan a tong ve a hun ti a ria a ain za pui viu na o anei ve nge yangai si heti hian aron tong chuak ve ta a ole in thutlu na pianga ma kan hruayange khoni lalro rel asul hau lowang ti kan ria a kan pome malam pan turin kan tlangwal tenen kan in pei renge zol sang khorun tu telaka zangai na kan lan tir hau lowang ativeta a an lorin ang ain thu han khap dan athiam kher mai
lalte pani za tak chung si in an thurel abo zui nga ya marhuai turin a in da thiam tlatani lalte chuan an thutluk na an han soya upa ho po chuan an soi ve cleara tuk chuan bar khama pasal tha te hovin lam zol laman pananga tlangwal mun ngak ten kholam an lo buai pui thung don ani upa te chuan mun hluilam walte tuk chuan bar na tur an lo siam sak zunga zol sang nula te po an buai hle mai bu deng le fai chuan a then an buaya a thenin e an rel thunga ari khian an lui mai chu ani zol sang upa man thanga hian ro re la thiama alo buai pui zung mai kha ani lalte thurel chu karlova khuwa akhat nga la zol sang tlangwal te po an phur hle mai heti rual hian an kho mei thai fapa sang kunga mun hluilal fapa ni ta chuan khuwa akha rang hle boka mitin makti ani than sei thu zo fiat chak fe la bolo sang lian chuan in lama tlangwal then khat nen e an lo rel ve boka zol sang khuwa chu chiat to ke tilovin ngal pui bulun tak ang mai chuan arimur renga nula then khat la in nuwa man lo ti phiana an khosak po atha hle mai sang lian tela in pui tu an nei thana samai sia siam thangite rampui tele zadoli te hopo aphet hian an phevat vat mai lal in lam ro rel la reini heklo thuin muthu maro rel an ni a thu khat vuak aol sam hle ani te konga chu apa pasal tha za hle bula athura na thinrim na chuana khata an khotan le apa phubala tur chuan tho chu ngal rumadu hial to mai renga tuk chuan bar kham chuan lalmuala chuan pasal tha tele tlangwal te chu an ding khom mur maya lam zol lam thung ru tur chuan tu te po tho chuan chak zek maya pasal tha khuang lian ale ka moya te ho chuan an han thlir wanga lam zol lam kal tur chuan an thanem lam ma ani sia lalte beron in tlangwal te chu thlan chu mai an rota pasal tha kung lian chuan lalmuala tlangwal chu a then ta phok maya dinglam le veilama chuan a then ta tlangwal ho la an thu mam mai an thian te an u nau te thi sen chu a thlona luan ral tir an tum hau lo chuta pasal tha khuang lian chuan tlangwal te u kan vaya chu arem to lo kan thang lanin khuwa hi angai tuam thei tlatti kan threwa ka veilama mi te zong nen hian lam zol kan panang tun trum zet zong khothum lal te nen kan chuak don ani a tlangwal te po kan om dan le chet dan kan nun phung apa ngai tur ani tin pasal tha ka moya hovin ka dinglama mi te hian khuain lo en kol thung don nia kan chu ma in kan lalin thu kam ni khat soi tur ani ye a han tia kel khum lal le zol sang lal chu lalu ka sanga an lo ding peudun ala mun hluilal fapa ero tlangwal ho kianga ading thunga lalngu ra chuan ka pasal tha thu ang khan kan ram mun na tur chu kan ria hei kholam hi lalnu le upaman thanga ten an lo op thungang khodin thar le me kan ni ti kan hretlanga tlangwal in lama lo om te po in tran mar hle angai don ani muanga kan om lai min simi tumtu te khuwa chu kan vachimi anga him takin khuanu zara kan lo let le ang tin khoni in minron pui hi kan lo ma thla muanga malam pan po aphurom hle lim takin ne na hladau nen kan ron kir le nge yang tlangwal tam tak le in tam tak kan san ani a kan mi te thisen hi athlonin afarin aluang ral tur ani lo atia asoi zong po chuan ala thin rim hle ti alang renga asilai anung puaka avai bel nung lo chu akut veilam chuan akenga an thla tu te ro chun fungki ak boka atumaru mel hle mai abula lal sai to na le a upa te an ding ve far boka an thlen china an tal na hle nge yang mun hlui pasal tha ten ma an fuaya alaya lalte anda
nudala pasal tha enge moza anom boka an thok riplea lal nungzui tu te po hi an thanem tham ve shimani lamzol kholam hi kongmu mala omlo awangin an rin kalmop mop mai chu ani lalte an hruaya wang chuan azo nuam lamzel an thlang ve bokani choma zetan kalhnu chuan luite kianga an chola he lui hian varung lui afin nge a luidam takani luite tui in tur chuan upavunga chu an kala a thlir vunga tui thiang tui dam tui num nem ama wanga bule sa kan bar puk a hantia tui chu ado ta khola chu tui chu alo thiang tui phian le ngala chol hala dom hle ani rangku nga chuan apa khuwa atlangwal ama zui tu te hna chuan signi ngania zanria me tur lo zong to mai ula kenin zanria na hun nuam deu kan lo mel pa nge a hantia pasal tha chun ku nga te ho po an bu deu ngata pasal tha khuang le na chuan kan nau te po kan sem ve ange rangku nga ron nui sang pa chuan atia chumi nu chuan tlangwal enge moza chu zanria me tur zongin an liam ta a lalten vaibel beng khat an han zuk zo nu chuan kalan rem le ta a an ni hi belpuinen mewa chuak an ni a an bor ve hle ani heti lai hian zol sang tlangwal lam chuan in tharan lo same ka zela khopum huap na tlang ani boka an buai suau hle a tuma han ol theanom lo behliang mun hun vela chuan in pangalai mai chu an pe trep to ani tuin turti ala om lova amamo masavek an nia upale lalnu te thuwa an dari ani pasal tha za hle chu chel tak chuan aron thu chuaka than sei chuan ar om tui hang chu alo tul thuaya tok fanga tu nu chuan har huai hiana in ria ranganu kan fa te hi kawam lo vele ati chuak tham tria ka than sei chuan ni e lamzol lam nor turin kel khum lalle kan laltenen an chuak le tani rangala ani na riat chu ani to a kha mun luitlang wal lamin an ron zui nual boknen malam hun soi thiam har hle mai a hantia a thu chu a in tulo hle mai pasal tha za hle chuan thangkhat lian te me kan lo kho sa ho ta ranga hilal fapa ani ti mika atanga ka ria chu na katilek lekani ni e kalau be sei sang de utepo ani mana kalaka hian thu engza tak lo je pang chemo thinrim hau lo beidon na le lungai na pol lam lek chuan ati chuaka chuta than sei chuan ahun lai khan han soita ila tuna hian ka fa panen he khovela hian kanom to kher lo mai theiani ni e khang hun laia bok mual lal nun ron zia kha amakani uthang hema kha ka pasal ni lovin min veng him tu ani thunga ka u sang vunga thian rin om takani ati lai mek chuan liam tur pakhat aron rum chuan athu soi chu apot chatta a chu liam tur mu mek lampan chuan than sei chu akal ta a pasal tha za hle po chuan tap lama mel wanga ma se asuang tu na akom dai thung rammu ho chuan ria buk an han suala mun nuam lai thlangan ni boka an thil ti asot hle tlangwal ho la mong rit ni an hlau ema ni apil trep ti chuan ria buk tuala chuan sa alet phung to maya achum na lam tur chu buai pui charangai to zo kani thang bonga bel ala lian takani silo an buai hle mai lalte pani chuan tlangwal chetla chu munom ti takin an han thlira khodang runa kaltur mani se an hlim hle mai zanria bar a han huna an chome rimin a urril tram to boka sakhi chek tharlam tak te chu a khuvei vunga mautheya tlangwal hovin an han thlia lalte upa te hlui chu an han siam zova pasal tha te hlui tur an han buai pui chun zom ngal zata an chetla reng chu a hmunom hle ani
mani aya midang te da poimo nuna chuan midang te hian min lo da poimo ve thova chu chuan nuna tinuama ati hlima khosak ho alo nuam thina ni an jan ria kil chu an pur tlang hlom hle maya pasal tha khuang lian chuan ral veng tur an siama pasal tha thangkunga po abuai vele to hle mai zan khatan thang le chuan lamzol khuwa an thleng to nge yang lamzol lama thung chuan an lal chu athin rim hle maya apasal tha te chu an mela vin tak chuan suana kan chana kudrua kain lo kir mai chu avamak vele in lal himin zalo hle mai ahup tum tu zok ron tlan mai chu lu sei ho chuan min musit hle nge yang a hantia pau khup chuan lalpa khuate kan halve bokasin ma se min lo mulok nge ni min lo chang ve tlat mai sia ati lai chuan suak zapa wa chuan in silai tho chu pui za po in ron hon lo hi lam kal ti rila lu sei ho an ron lian tre pang chimi bar turani ani lo chuan phu balak mang an ni an ron cha chuak nge nge yang an online takani hi in ring ring in omang cheu nang mani film khur lo ra hi kan khu hian kan tur don ta ani hi vin tak chuan ati chuaka ha zuem po zulo chuan a chua tir ta pau khu po lom lo hle mai ril runa tak chuan lal in chu an chua santa lal tuala chuan ring vak lovin an phun chuak sapa suak zapa wa ero amang ang tan viau mai lu seilal te hi asoyang khan phubalat na man ni a anron lian nge ina ringa ama ero chu apasal tha te soyanga khuwa an halani chuan chuti maya anron len ngal chu aring ri lo a unau pa suak chunga khuwa mi tira puina dil atuma khuwa han warfel se alatir molang zan thlayang chu uluk zet hian chongpui chuan athira rangku nga chu angai tua athin lung chuan angai hle mai an hun liam nu a chui kira thlamuang taka abula om awachak to te lu em adin hun khir zia le buai thak zia a ria a tuna zong anu hi akutani to a pasal nei na a han chom zel la chu thil ti mi ani silo chuti rualin anu hi kal santa se tu kutange ada anga tunge lo en kolang tuna zong khuala an nei to hau silova in nga nangam anei to ri silo lal ruma thu soite angai tu let newa nga khlel takalo thlir chu ati thei tok ani ri si apasai to na tela zol sang lam puya thom thaturin an liam me kan sia lalnu le upathen khat ho chawin an oma in tharun na tur hlir ani ri sia lalte lal zia le lalnu te thu nei zia chu a chiang ber tu ani rangku nga hian anu nen hian apom thenge yang ma se anu hian hre omati aring si ani chuti lai tak chuan anu chuan aron kova charlama chuan annu fa in an thua ti ti phung leng an soidu na chongpui nu chuan chongi heichen kanin mulova kangai tu hle thin cha tuna zong ilo kirta kalom te lul nen ithin lung hi akhing bai ta dai thung ithin lung hlim na hi kadu bera ke hi chu ka hun bi chir chung arei to don lova ithin lung hlim na tur le I malam hunata na thaber tur hi ngai tuara nang cheo tuna zong tun ma kan din mun kha mu mangram chawani ta si ati chuai taraya chongpui nu hian chongpui tan mun hlui lam palai lo kal thu te engkim mai kha a reve vek mai si chongpui chu a thove vei hoka in herremin thim thama chuan anu lam chu a hoya kanu mangang re rengsu khoya ma ka kal san don hleinem che itel lo chuan eng thil ti ma ka du lo tlang changlal nu ni don mai la itel lo chuan khoi tlang ma thut ka zoom lo ani ati ve ta a chongpui nu chuan ka chongpui chutiang zong in thuan langai lo ve ke chumin ngai tu su hei kan ranga kha pasal tharil ru tha takania ka ma khuamin ngai pui em mang ti ka riani
thil lo thleng ngei tura kan du te hi a chang chuan kan du aya ma a lo thlenga oma then khatero be seina nen nga wang ngai thung chutiang tur chuan ril ru put thiam hi a thabere nang zong no hlim tak lani molang che kan chunga te hi chuan khuanu po hian za ngai nge yang tin a thin lung chu a phor fai ta ke la nu fa in po taka deep dal tu om lovati ti an ni boka an thin lunga veng dun hoka chongpui chuan a hmangai sang ku nga nge chu alo nga ka a thin lunga chuan a hmangai ming chu a thum hian a thum tluk mai na ria mangai na lung bang sut ke ania malam pan tran hi chuan in ngai na hian azuya sangku nga thin lunga po chongpui a chama amit thla a cham ve reng tho mai ani fere san hunania kar konga zan ni lai an thang to kha ani pasal tha te chuan an ma lokalam zol khuwa chu an thlir ta thapa lal sai to na chuan kamak patur khan ral han rel sela pasal tha te nen khan an hnung kan zui don nia ati de tlata wangin sangku nga chu an mel thapa malama ron pen chuakin akianga chuan pasal tha than lian ale chun ku nga an ron tel nga la anunga te ko nga le sang lian a po chuan an ron thlop zata sangku nga chuan lom ni in khuwa hi kan tuam don nia ma ka hruayanga kan hnunga pakhuang lian ate heron om se mautluk sari vel kan kara tlate se ke ni po thangwal angin khuwa khilu tila a tha ange lalle upa te hi chu pathang ku nga le tlangwal then khaten silai puak are huna khuain ron lu pui don nia atia pasal tha than lian a chuan anaw te chu thu a pe a silai an endik ngal veka rangku nga chu a hoi wanga kan thian te kan unaw te phuba la turin malam panang o mel makhua an ni ti hrengang chu ti pa chuan a pen chuak ta ralbo mi te chuan an zui nga la hlom ni na a chuak tur te po chuan an silai an en fel veka muzuk feila ather furmai le sangku nga te chuan khua an lu trepa chuti lai tak chuan kho chung lamatang chuan silai aron puak ta thora an ni po an fim kur hle mai lam zol lam hian an lo helok ve nge ni inalang ni e shelok se an du kha ani kha wanga hnu an thup lova mei khuk po an tim chin ei lo sangku nga ber chuan thu ala petlat lova silai an lati puak veri lo chu ani malaman lapan zela khua an lu tran don ti chuan sanga chuan pasal tha than liana amit mei zawa chu vele pasal tha than liana chuan tuna le a han ti chuaka chu vele tlangwal chan ve chuan silai an ti puak ta ati puak velo te chu sanga hovin malama an tlana silai puak masa ten an sole mek lai chuan ranga te chuan an silai an ti puak vele a chu thilmeu chu ama in tu man an la mu in an la hrengai lo nung lama silai so zo ron tlan le in an ti puak vele ta kho chung an tlan thlenga silai chu apu hian a puak chara fungki atanga silai hlo ti bua po an thanem ve via wani nge yang zen bua mu tura tam hle khua chu thangwal ang chuan an huala pasal tha khuang lian ate po chuan lamzol khua an ron rap lut vele ta khua chu abuai hian abuai nuai maya nu naw hola an tal buai na sato mai lamzol lam hian nu naw an lo sing sabik lova an lam panalu sei tlangwal ho lo kalan mu khan khua an tlan thleng man ram chau kha an sia lamzol lalla in a unaw pa khua lam kalatir man tabik ri lo pasal tha chunku nga te chuan inan mu apiang chuan hal ngau zel maya pasal tha khuang lian ate an ron thleng vele a kho chung mi pa om hola taman ni si lo silai po mang lo chuan an da tha phei zela heti lai hian lal in lama thung chuan lamzol pasal tha pau khup te chuan tranan lo kho ve me ka silai po apuang na sa hle mai
pasal tha chun ku nga te chuan an han hual uluk dewa lam zol lam ai chuan an silai ka adik hle a an sai thel me ulo chu ani tlangwal then khat chuan nu naw le kum upalam chu tual zawa chuan an lo khal khom ve mek thunga cha chun fak ma chuan lam zol khuwa chu lakim man an tum hle ani lalle upa te khodaya ompo tuna chuan an ron pen ve zel boka lam zol khokang mek chu an ron tem ve trana lal sai to na chuan heti mai tur hian ni reng ani enga zol sang khuwa run an tum ngot ni an lal chu zirtir na kan penge yang ati chuaka lal ngura lal zai dam lutuk ni thin po chu arum haka chuta ron tong chuakin kapoi khoi tu chu pial le pen ve zel tla kanilo khonei tlak po ni heklo ati ram maka heti lai hian pasal tha chun ku nga chuan lal in lamatan kho mek lam zol wal te chu an omna atlan sila machon mai adu toa te konga le tlangwal then khat te chuan an hual hnai hriu hriawa an sila ya puak vele ta chuta meu chuan pau khup te paling te ho chuan an dang zo don lo tian chiang ta man mo tak chuan an chem nen chuan an ron tlan chuak ta a chu thil meu chu pasal tha khuang lian chuan alo murang hle maya machona du berle a huat berani boka abula tlangwal chu asilai chu pe ngalin amilulak chema huma rang tak chuan a panta zol sang le athurual pui khuwa ta chuan lam zol khuwa chu an dim hran lo pau khup te paling te ron tlan chu alai chuan ranga chuan ring takin silai kha dan hiam te u khang mi te kha chu tharumin le atia tlangwal ho po chuan an silai ngul da ni min an lo thlir ngot loma paling po aron mengrum hle mai te kongala alo lor chuak man der towa milulak chem nen chuan alo ding ran maya pasal tha khuang le na chuan tlangwal te u min hre thiam te u khami kha kalo ma chona nge ama wanga tun hun hi thleng ani e tin pau khup chu amilulak chem chuan akok tawa maya paling lama chuan te konga apen phei nga la chung mi te in ma chon tur chu an thlir ta thapa chuti lai chuan tlangwal then khat chuan lam zol lal in chu an hual ta veka pasal tha than liana po chu an hoi kuala an lalfa pabula chuan ban puirin om ang mai chuan ading ta a thlamuan thlak hle nge yang le pasal tha khuang lian te lama chuan tlangwal ho mit chu afuta thap maya pau khubla amen hian ameng senra ma luseilamin an ron run le ta an khuwa mei wa pa chang me chu alaya na ve e mani pasal tha khuang lian chuan kan ram walin daya wanga thil thleng hi chut let la i thil kalpui dan diklo wanga thisen luanga hian mo i phure kan khuaron simi in tum hi chu in siat len pha don ta atia milulak chem chu thiam le ne so tak hian alek kul nga la pau khubla thin rim tak hian ameng rum ala chuta anin nai hriu hriawa anin nuai tan ta te konga le paling po chu an lo in nuai ve mek boka tlangwal ho mi ta tlai hle nge yang le pasal tha khuang liana a han che chuaka adik hian adik thlar maya amilulak chem chu rang tak hian an lek kuala holam tak hian alekin avai hau lo pau khup chu atol han hana ma se atol rei big lo khokhat pasal tha hi chuti maya olsam takatlom mai chi an ni big lo in malbe chu athiam ve hle maya a chem han vai chu dan tele pasal tha khuanga anor le dan te po adik ve thlap mai te konga chuan paling chu anor hle a ma se amilulak chem chuan adu na lai taka akhak fu mai thei bi khau lo te konga hi atora thazoka ma se paling hi asang jok thung ale lam le lam chuan thlir bik tur thlan thiam hara milulak chem han in khakri chuan chulai mun chu alu a tlangwal ho la chuan phurna turin an lo fui ve boka hanen mai po chuan an dai rei don ti hi achiang renga
lal le upa te ho po an ron thleng ve ta pasal tha khuang lian a chuan amilulak chem chu thiam takhian avai kuala rang takala le thutin a thing thi a ngil takin an vai chuak le chu pau khu mal chu ari no chak maya a au chuak ring hle mai chuti pa chuan pau khup chuan khuang lian a chu aron chuk sa ve ngek maya ma se chu zong poi hol thamani talo pau khup mal chu vun hian a o ram rama reading theita heklo tual chara atlu thum ta dupa ma se chuti mai chuan pasal tha khuanga chuan abo zui lo heng hliam tur ho hi asar hu lai chuan an che thei phian mai sia chu chu a heran sia an bula muzuk fei chu la in a roka tak chuan a chun bur ta leinen chuan akil ta chata pau khu phring chan chu a top ta te kong a te ro an laridun buana paling hi a mel en ang ngotani lo thiam thilanga ve e mani paling chem han vai kual chuan te konga ban veilam chu atai thler ta rangku nga po arum ngata te konga la alanui sang mai si paling la phur tula a che chuak miela chuta te konga po atol ve ta har mai engemo chen nuwa chuan te konga chu atho hoka akun tarenga chulai hun rem chang chu paling chuan bo pelatum talo rang lutuk chuan ain kho chuak zoka te konga lu chu fik mok tum chuan azak kau chuan a chem chuan leka chuta tak chuan te konga chuan rang taka in herin paling pumzona chuan amilulak chem chu an vai chuaka din chuarualin thingthit pa achar a fei chuan a oma a thual leta paling chu a thing thi noka a oma feilu chuan atlutur chu alo dal boxia aka tang chuan thisen chu a chuak tangal bora lamzol wal chu sesari kai tok vel po anom tolo heti lai hian lal chu an lo kai chuak me ka mual zola an thing thit tira lal ngura le lal sai to na po an lo ding peu almaya suak zapa wa mel pa chuan lal sai to na chuan tuna chuan lu sei lal nek poi thei zia chu i hre chiang tong mo enga muanga an nom lai inek ngot reng ni ti pa chuan a beng ta thui maya lal ngura le upadang te po chuan an lo thlir thapa suak zapa wala angoi ngal maya chu chuan an thina tirim le zuala ni lal ngura chuan nu nau poi soi lo hi chu muala hian laom se thangkung khoi nge ka poi khoi tu lal chu keima nge in kan da tha nge ti in milulak chem hriam tak chu a huma suak zapa wa chu panin a ngonga tak chuan a thei top chuan a sakta abung teu hle mai ake chu lei chara chuan ain khong data lal ngura thisen kaya aron hoi chuak chuan nu nau ho kha din khom ti ro ring por tak chuan a hantia chu vele tlangwal ho chuan nu nau le kum upalam chu an khal khom ta nga la lal ngura bula chuan lal sai to na le upa ho an dinga rangku nga po pasal tha than lian a hrilang chuan ading ve ta a lal ngura chuan lamzol khomi puiteu hei in hriat angin khuain nei talo chuani lusei lal te hian ngoi renga haron run ngot cheu kan nilowa in lal suak zapa wa hian in tlangwal te minchimi turin aron tir chuaka kan tlangwal tam tak mithi kholama tirin kan khuan hal boka chung thilawanga phubala kan ni tuna hian in va in chimi vek thei cheu kan ni tin ria ama ero chu kan that lawang cheu in namlal te bel ula hei hi hrengang cheu lusei khuwa te hi run mai chi kan nilo phuba kan lak ma chu chol mai chi kan nilowa sikpui tum tam ve ma se kan poi soi tu te chu kan thung rul nge thin ti hi lo hria ula in bel lal te hne na po hrilang cheu nitlak ma hian he khuwa hi chu asan vekang cheu ani lo chuan mithi kholama kan tirliam vekang cheu ring tak chuan a han ti a lal ngura thu soi zo chi chuan lal sai to na chuan heti hian aron ti chun zom ve nga la zol sang lal thu soi kha reng ula in thinlunga vong cheu in namlal ten min ron norani chuan
tuna za ngai na kan lan tirang hi aom to don hau lovania nu nau kan poisa lovanga kan chim china kan chimi bar zelang ti hi hriang cheu lu seilal tele an khuwa te hi min ron zuam ngai suang cheu nitlak ma hian he khuwa hi chua san ula in him nan tlan ro ati chuak vele a lal sai to na thu soi zo chi chuan nu naw le kum upalam chu an phusa suwa wa pul ri tlan san tluka man mo chuan khuwa chu an chua san ta a kum upalam chuan an khuwa mei wa pachang me chuan han thira an ran te me po an kai man ta bik lo melma te thil lu chu lal ina chuan an da khoma an silai man po atle phei ve tua ra milulak chem an mang ve chi alo na an chem tua ya tha a hriam hle thung lal le upa te chu lam zol lal ina an han lut khoma pasal tha te an lam tir ngal thua ya lam zol lal zubel chu an han ena lal ngura chuan melma te zu ka in tuilo ve ka zu nge khan ne na chui lo mang umiang vaibel han pakhuk luai pa chuana han tia tlangwal mong jang te chuan zubel chu an han chopa pasal tha te ho po an thu thapa lal sai to na chuan lam zol khuwa chu kan hne tange ya malam hi khoni vel in ma khuanan kan nek du nga langem kan thok chuk ta sa sa enge ni in ngai dan a han tia pasal tha te chu a thlek kuala lal ngura chuan che hiau lal dang kan nor tel don ti hria ila khang nu nau te kha la hrek ri ila thatur hiania tuna chuan kan khom kim man to don der silo ati chuaka chu vele upa pakhat chuan e khai ke tha kaloti ti khan lu seilal ten kan in rin lo la in min nuai an ti lo zo kanga kan minga thalau dona sin ke ni lam tlangwal kan chan hleinem tlangwal hliam tuar tle man om ti mai lo chu ke zong tom to kanor ka du e a han ti chuan boruwa ka tinuam hle mai rangku nga chuan atonga hun ti a hria a in thutlu na piang kan poma ma kan hruai zelang mun hluilam chu khoilam po hoi turin kan in peye a han ti chuak ve ta a lalle upa te po an bu ngata tlangwal ho ten zanri atan lam zol lam kal san tak ranan tal hloma he khuwa hian zan an riak don si te konga chuan a hliam chu ti fai pa hian o an nula te mel keu te reng nen lo hum chin kan nei lo ani a fa poi em o a ti chuaka tlangwal ho pon nui hak mai thilom takani mieu si zanria tur boi pui pol an oma liam nei lo boi pui pol an om boka an boi tlang hle ani rangku nga chuan pasal tha than lian hne na chuan malam pan do ni la ngen mu le silai hlo hi enge kan din mun lo chian la kan nei tam tok lo chuan a ol samla ya kan boi pui angai do na nia ral bona hian silai hlo hi ren thei ani lova man mo takin kan che thin sia ati chuan pasal tha than lian a chuan lal fa pa chu don ki mati hle a silai hlo an nei ang en kual tur chuan aliam ta suakling pasal tha ram chuak ten lam zol khuwa meiwa pa achang khan muwa thilom zia chiana an va thlir chu lusei pasal tha ten an runa ni tian hria man mo tak chuan an kholaman panta tlan hlir tlan an ni awangin thut muan ar khuan hun chuan an khuan thleng ta lungbing khuwa an thleng chu pau khan ten ha ve hle mai ma se thuman mo thlak tak ke ngan nia chaule ha soi the an ni lo lal in chu an pan ding ngal nal nala lungbing lal ina chuan lu an han di la an lun nga la suakling point a pasal tha te man mo taka an ron tlan a mu chuan thil dik lo aom ti a hrethiam nga la a pasal tha te le tlangwal te hanmel kualin thilom zia azot ta nga la pau khan chuan lamzol khuwa lu sei pasal tha ten an run thu le an hal vek thu chu a soi chuak ta lungbing lal suakling chu ading chuak nga la a thinarim hle mai thua han zot fia nga la pau khan chuan anaute pathum lai mai lu sei ho thli thlai tu ra ada thu a soi zui ta ngal boka
lungbing lalpo abu ve ngata suak chung khua lampui lama thu thlen nga la atu kalu sei ho chu zui tur chuan ruam manna an siam ta lu sei ho hi ron lian zel se lampui khua hi antum masak ber tur aningei si lampui lama chuan suak ling chuan tlangwala tir suak ta nga la chung tlangwal ta chu man mo hle turin a cha lampui khua chu asana lungbing khua ron pan ngal turin ati ani lam zol lal le lampui lal hi u naw an nia lungbing lal ro an u naw nai takani thung chung lal ta chu kut zial ang maya tran khom an tuma lam zol lal ro be seina an nei tlem le tuna po lam zol lal hi aladam nge mithi khua pan to ti an resi lovani suak ling chu alal in chunga chuan avei tuak vuta athin rim lutuk chu han biak mai ngam po hi anilo lu seilal ten engwanga ron nek ngot nge an ni ti hi a hrethiam lo tak zeta chu mai anilo khua hial meiwa pa an chantir chu makati ani lamzol suak zapa va pasal tha ten zol sang an run ti hi a hre hau silo lu seilal te duam lutukin an ron runa angai mi ani pau khan chu han melin tlangwal zong muala ko khom rang ro u tuna hian thu poimo a ome a hantia tlangwal ho po an lo in ring to hle a ko khom pon har salo an boru kan hrethiam hle ani muam da vela chuan lal in kianga tual zola chuan tlangwal an lo ding khom ta mur maya suakling chu zana chuan aron pen chuaka abulami te chuan meicher kengin an lo din hual thunga tlangwal te han thlir wang pa chuan hey lu seilal duam tak ten kan u naw te khua an ron nuai me kania lamzol khua an ron run zo chia kan mi te thlawang kan hawangai ta nam tlem te kan nia kan tran rual lo chuan lu seilal te sala kan tang reng don ani tuna hian lampui kholama po tlangwal kan tir me ka an ni po in min ron zom watang king lu seilal te kut khi a thlonin kan tur mai tur ani lo kan thei to pin kan tang rualanga kan dole tanga kan namtan kan ne ngei tur ani lampui walte u zam hau suang cheu a han ti chuaka chu vele an pasal tha pau khan chuan tlangwal ho an fui ve ngal zata tlangwal ho po ariat hian an riat noka an thin rim tlang hle ti a hriata pasal tha pau khan chuan tlangwal te lu seilal te chin thlir tur ada thu a sei ngala chung tlangwal te chu an lo ngai chang pa anga lungbing tlangwal te an lo ngai chang pa don ani chuta an ni an lo thlen huna lu sei pasal tha te in rin lo la ya hup an tumani an rem ruat dan chu tha an ti hle a chu tiang tur chuan an in buat sei tran ta an ni ho thu chiang engma hrelo te hi an thil ti tum dan hi dem mai thei ani bik lo an hriat ang le an mu ang an soi chuaka an thinarim hlom hle ani an mani tong chuan lu sei ho chu an sia an lo deuh bora milutam tak khai sak an tum ve hle ani zan thiang takkara chuan sangku nga chuan van lama thlir wanga arsi in di te thlir kualin chongpui chu a han ngai tua arsi ming sang a hriat te chu van lam hoi to lem lo chuan a han ngai tua anu in anau pan laya luka sanga a hril lai chu amithla a cham zuya chongmoi le sang chuan te chu angai tua na cham rei thei chu ani pukula thangkha arsi minga chuan aoi theilo arsi ming kha ani chongpuin engtim tak hun mangve angmo ti inangai tuana aluta mithla a mel chu acham reng mai ani ni e mangai na in asui zom to parfung la choi chi lo te kar hi hun nuam le du om angin langlo ma se thin lunga afan rilai berani thunga mangai te suang tu in chun ni le zan hun an manga ni chun hun chu eng po ani zan hun amol hian thin lunga cham reng te an cham zuala ngayana em thin ani
chongpui ne na ankar hi fel thei takang mo amala adin muntur hi ala chiang thei meu silova hun harsa machon le chu a re ve hle to ani tuna zong lalfa pani in aduang angin tal thei tabik lo anuam ti zong po ti don se zui tu le thlir tu anei reng to si ani heti lai hian lam zol lam an nor thu hi mun hlui lal ru ma po hian a hre to a tlangwal an tir let ho khan eng ki man hril to ani ama ero chu lal ru ma hian bu engemaw za a khom tira tlangwal thanem tak chu zol sang pan tir atumani Sangkunga fian riala adin wang nu chuan akir le ta tual men khungna a thlen ma chuan pasal tha than lian le chunkunga an lo thua pasal tha chunkunga chuan lalfapa han thu vete hetia kan sir lalte han nor ngal hi traviu ma se khang nu na ho kha kan chu man ta si kan tan hian in barna ani ve thei thongem le ti kan lo ngai tu ani a hlau zong kan hlau ani hau lo ati chuak ta chu pasal thathin lunga riak om re ngani than liana chuan thilom thei ani kan ti na ani a kan ngai dan chuan kan malam lo va chian tur hian tlangwal rin tlak kan tir chua angai ani aron ti vele a sangkunga chuan khalam kha chu inti dan kha kapom thlape ral rela chuan nang ni tluka rin tlak kalatong mi alo tin ral be hian kala chuak tam big lo bokatin ni ti pa chuan a vai bel chu abeng muala pasal tha chun kunga chuan ani chuan lalfapa zinga ral ji ka te thian ho hi katirange anin kan che na tur lo va chian se hei khoni lalla in min zui sia khan thataka min hup ve thei tlatani ati chuaka tha anti ti lan tir nan an bu mat loma chun lama an lo che ve de uboka ma takamut chu antuma pasal tha thangkunga chuan ral veng tur a thang chuaka anin chok don thungani khuanurem ruat angin khua lo vara lam zol lama ommek te chuan tuk thuan an bar ma hle a pasal tha chunaten tlangwal an tir chuak ta boka malam pan le tur chuan an che chuak vele ta heti mek lai hian lampui kholam chuan lungbing kholam an pan meka nu nau an masak tira an man mo kher mai achan po lu sei lam hian an ron nai viau to in an ringa lungbing pasal tha te ne na tang rual tur an nia lungbing khothlen ma hian pasal tha ho hian lu sei lalte lodan an tumani cho chun fak ma chuan lampui lam chu lungbing khua an ron lu ta chu vele suak ling le suak chung pasal tha te chuan an mun hual lok raldan kon an pan tran ta he raldan kon a hian lu sei pasal tha te an khal lut thei ani ngat chuan an chimi vek thei nge yang chu tiang tur chuan ruam man na an siama an phur hle mai ma se hring nu na hian malam hun tur hriat lo na hian thlamuang in min siam si thin lu sei pasal tha te an kal zela lampui khua an nai hle to mai zan khat kar konga an ria chuan lampui khua an thleng ma ngotang le lalte po an phur to hle a an pen chaklom hle tlangwal malam chin thlir te po an fim khur hle a melma lo lam bun tum tu te ero an la muri lova chonu thlang her ani meu chuan pasal tha ten ria buk sul na tur an mel tran ta tlangwal ho po an chele ta suwa heti lai hian malam chin thlir tu ralji ka te ho chuan an chin thlir ve tu an mutatlat mai le an ni ho nen chuan an lo in nai to hle alo ni mel malam po an lo fim khur tran to hle ti an hre thiama an ni po an fim khur hle mai an chin ron thlir tu te chu an tol kir me ka chuta ralji ka chuan tlangwal pakhat chu pasal tha te hnen lama atir ta ngala an ni chuan chu mel ma te chu thom dim takin an zui ta thunga mel maram vekani to awangin an fim khur hlom hle ani
ralzi ka tlangwal tir chuan thut muan ar khuan hun chuan pasal tha ten ria buk an lo sual na mun chu a thleng ta chin chu eng kim a hril ta pasal tha te po an bu ngat mai ani ral veng in siamin zan hun chuan mang ta atuk chommalama chuan lampui khua chu khoram mai ani tian threle ta zel boka lampui khua an lu po chuan an fim khur viau na en kol tu omlo ran rual bakin chulai mun chu an lu to silo lal sai to na chuan khai kan sir lam nam te hian min hlau hle ani hi tuna chuan an khua zan riak le to mayang u rin ain kan in nor thui do ni na langta naktuk lama chuan zen a khuto ngei donin ka hriani ati chuaka upa te ho po chuan an ngai dan an lo soi thuaya upa then khat chuan lampui khua chu han ria nan chuan lama deuh chuan an hria cho chhun fa khun chau alani boxi pasal tha ho chu an han ron le taria heti lai tak hian ralzi ka te thian dun chu an ron le ta pasal tha ho le lalte kiang an thlen chuan an thil mu chan chin chu an soi chuak tran don ta ralzi ka chuan lal le upa te mel kualin o a han thiana kan mel ma te hi lungbing khua an tlan khom hloma lungbing khoram chunga son kan zo kan pal ngei ngai khan tha taka oma chu hmuna chuan min lo lam bun turin tlangwal tam takan om me kani tin an mani kan ngei theinan tlangwal enge moza chulai hmuna min hruai lut tur an ron tir tran boka an ni chuan an thang kama min barlu ngei an tumin kan hria lungbing khuaero kan lut thei tari lo wani ma se lampui khua le lungbing khua hi an in thurul ngei ti kan chiange a han ti chuaka lal le upa te po an bu ngat maya chuta upa vunga chuan an thang kama chuan kan lut don hau lo nang ni inom hlawa kan huble thei ngei na turin ruam man na han siam ula chuti te amin ti an tum ve ni chimi le phieri la ti nia alo ti ve khuka lalngura po chuan chu min hruai koi tur tlangwal te chu an thanem viavem alo mat sondan tur kha pasal tha ten rel se a tha ange tin khochung kan ria hi chuan khana tam ema mel matan be kan nuam don tlangwal enge moza tir chuak ula zanria na tur lo chian se zanria ma taka kan baranga chulai mun chu kan pan don nia kan hlawe ti na nilovin film khur kan ngai mel maram vekani towa antana chet harsat na puntur kan thlan thia mangai don ani ati chuaka lalngura thu chu afingan ti hle ani lal sai to na po chuan atui ni ve ngal zat boka chu tiang tur chuan ruam man na an siam ta pasal tha te chuan mel malam lo chan dan tur le anin rem dan tur chu an soi hova an thu arwal har hle mai ati ratanga mel mahup tuma an che chu ngal zongin mel ma te ngai a thadon silo chuti rualin hual che palu tur chuan tlangwal te nun na tan a hlawom lutuk don bok si ani an re lai tak chuan te ko nga chuan tlangwal invent hiam tak enge moza nen chulai mun chu kan lu tange kan lu vele a hual tur kha in che ngal thunganga chuti ang ni ngot lo chuan mel ma te kan hup kim theilowang ati chuaka sang lian ala chuan ole ke point ka zuyang ati chuak ve nga la huaisen na hi hlau lo ni lovin she tak chunga midang te ta na nun hlan huam na hi ani hrimani rangku nga chuan a u nau te chuan mela an ni la an lo nui sang mai si pasal tha ho po chuan te ko ngale sang lian a chu ngai san mel takin an mela pasal tha khuang lian a chuan ole keinin kan lo tu manga an khana in lu la in kan lo che nga lang zam hausu ahun han thleng se silai fung kan nga tlangwala kan nga viave atia ao adam rai na in ati mai lo tia chiang hle pasal thadang te poin an malak dan tur chu phur takin an soi chuak ve hloma dik tak chuan mel malama an mit an siai veng to ani
chun zom le tur